Kan thenawmpa zirtirtupa zun bung sawm pakhatna chhiar chhun zawm ang. Kawr dum hapa chu ka chem ken lai chuan ka vawm a, ka vawm ṭhel leh nghal a, a rawn leh hawi a, ka rin loh deuhin pistol a la keng zui. Ka chal zawnah tak chuan min rawn tin a, silai chu rawn hmet puak, ring tak chuan ka au a, ka harh chhuak zawk a, thlan fimin min bual chhuak vek, ka thaw hlawp hlawp a, ka mutna bula ka tui inchhawp chu ka in khawlh khawlh a, sana kan en chu zing dar li vel a lo ni tawh a. Ka mumang chu tak tak ang maiin ka feel a, ka thlan te pawh tla bat mai. Ka muhil thei tawh lo chu ka meng tlang law law a, laptop chu on in school lampang hna leh lehkha pawimawh file ka dah ho chu ka en kual a. Flask a ka dah sa thingpui chu ka thli a, zing ni chhuah hun chu ka nghak a ni ber mai. Zing dar nga vel chuan khawchhak lam atang chuan ni rawn lang suar suar a, a mawi ngang mai. Exer la tur chuan ka insiam a, Zing ni chhuah rual deuh thaw chuan walk tur chuan ka chhuak a, tun tum chu Pi Vungi te veng lam ka la kal thlen lohna zu zawrhna len lamah chuan ka phei ve chhin a, nizan lama ka mang vang chuan ka phei ve chhin duh reng reng a, nizan lama ka mumang lama kan in um pheina kha a ni a, a hma misual kan um pawh kha helam pan tho hian a tlan chhia a, mahse khami tum kha chuan ka um thui ve hman ta lo kha a nia. Rel a te Pi Vungi bik liau liau te veng lam pan chuan ka exer la chu ka phei zel a, a mak ka ti lutuk. Tun hmain ka la phei ngai miah lo chung khan an veng awm dan te, zana kan in um a ka thil hmuh te chu a lo in ang deuh chiah chiah a, mumang satliah ngawt chu ni thei lo in ka hria. Keimah chu ngai maw, Deboi chu ngai maw, eng emaw thil tha lo tih tum an awm niin ka hria a, ka ngaih a tha thei thlawt lo a ni. Naupang zing kar sava ve tur chu ka hmu a, Bawiha khawilai nge Pi Vungi te in hi? tiin ka zawt a, an ni pawh chuan an khua lar ber mai, Pi Vungi chuan lo hre chiang ngang mai a. A inawmna chu min kawh hmuh vat a, tichuan an in lam pan chuan ka chhuk a, an in bulah chuan zawl zau vak lo hi a awm a, Pi Vungi in chu a bang dap niin a chungah rang van hmang ve a, in tha tak chu ni lem lo. A in bang kar atang chuan meikhu rawn zam chhuak chiai chiai tawh a, a thawhna rei tawh nih ringin zuk luh tumin ka zuk pan rawi a, pawn atang chuan a thawm ka ngaithla a, chawhmeh siamin a lo zai rat rat a, a in kawngkhar thing atanga siam Mawih tawh hmel zet chu ka han kik karh karh a, Pi Vungi chuan, Tunge? a rawn ti nghal. Ka pi, keimah John-a, tiin ka chhang vat a. John-a ka hre ngai lo, tiin hawn pawh a rawn tum chuang lo. He khuaah chuan inlak gunda ve tawh nen. Tu pawh mai hian min hre vek ni maiin ka hria a, min tlawn ve hial thin ni ten ka hria a, mahni lo mah chapo rilru ve nen. Chu hmeithai zu zuar chuan min hre hauh lo va, min hre lo satliah mai ni lovin engah mah min ngai lo. Ka pi, i tho tawh em? Kan han ti leh a. Tho tawh, zingkarah engmah ka pe chhuak ngai lo, a ti leh hmuk. Chu lam pawh ni lo, ka rawn tlawh duh che a, ka tih leh chuan, Lo nghak lawk, tiin a reh vang vang a, rei vak loah chuan kawngka chu rawn hawng a, Enge, ka call ngai tawh lo, a rawn ti nghal. Ka pi, chutiang lam a ni lo, chutiang lam mi chu ka ni lo. Rawn check tura rawn kal ka ni lova, rawn lei tur pawh ka ni chuang lo. Inkhaw Primary School Headmaster ka nia ka tih chuan, E, Primary zirlai pawh kan nei tawh si lova, englam nge ni ta, lo thu lut rawh tiin thawk leh khatah a hmel chu inthlak thawk a, a tira hmel nel awm lo leh mut kham loh hmel zet kha a rawn inthlak nghal thuai a. Hmel hlim sang chuan min bia a, Thingpui te rawn in rawh, tun ang zing thang thangah eng ei duh ve teh mial a, a tih chuan, Eng duh lo ve, kan khuaah chuan i lar em a, tiin ka fiam zauh a. Pi Vungi chuan, Nia, a lar loh thei lo nih hi, kan thil tih hian a zir lo ka ti dawn nge, a zir ka ti dawn ni, mi hian min hre hma khawp mai, tiin a uang ve a. A nui deuh hak hak a, a tan a hlauhawm ka ni lo tih chiang tawh bawk a, min biak dan pawh zang vah mai. Thingpui te chu min lumin kan titi ve nual a. A tunu pawl ruk zirlai te chu rawn tho in min hmu chu a laiin a zah hmel hle mai a, lai deuh tak chuan a rawn tho chhuak a. Middle school hi kan school thlen hma mai a awm a ni a, Pi Vungi tunu te chu a hmel chu ka hmu fo tawh mai, a hming vel erawh ka hre lem lo. A pi chuan hei i hria em tiin keimah min en chuan a tunu hnenah chuan keimah min hriat leh hriat loh chu zawt a, a lu buk nghawp pah chuan Sir John-a a ti sep a, a pi chuan min ring leh zual ta niin ka hria. A tunu chu intifaiin ha te nawt sawk sawk a, hmai te phih zuiin thingpui chu rawn in ve a, tichuan tuikhur lam panin a liam leh nghal a. Ka pi Vungi hnenah chuan inthlahrung ru deuh tak hian ka an zawt tawp a, Pi, inzawh muai ni em phei chu ka hre lo va, Saw, in khaw chhung luh dawn, Aizawl lam atanga kan rawn luh pheihnaah sawn. He khuaah hian ruih theih thil eng chi mah lak luh phal loh bur a ni. A la lut lui in awm a nih chuan yma leh VC ten inchungah na taka action lak a niang tih a intar khalh mai a. An strict hmel viau sia, engtin nge maw i kawl reng thei zawk le? tiin ka zawt a. Nui hak hak chung hian, A, lak luh ngai lovin kan into del ve tawk tihna ni mai lawm, tiin a nui a. Ngawi zui vang vangin a hnu deuh chuan thu tak zawk hian, A, thil thleng tam tak hi awm a, ka la kan thup a chawina a nih hi. Chuvang chuan min tichhe ngam lo ni ber mai. Sawi chhuah chi pawh ni chuang lo, a ti daih a. Zawh nawn leh chak viau mai la, a hmel chu zawh nawn leh chak awm loh khawpin a dur khawi a. Engmah chu ka zawt nawn duh ta lem lo va. A nih, i tunu kha, a nu leh pa khawiah nge? ka tih chuan, An boral tawh, tih chauhin min chhang. An chhungkaw chungchang chu sawi thui vak a duh lo niin ka hria. Reimawi tawk ka awm hnu chuan, ni pawh sang ve tawh viau va. School kal te ka la ngaih dawn avangin Ni dangah ka la rawn leng lut leh thin ang. Inveng hi reh deuh ruih a, a nuam riau mai, ka ti a. Pi Vungi chuan, E, rawn leng ziah rawh. Zu la tur ni lo, inleng neih te chu kan chak ve thin alawm. Kohhran upa rawn leng hin ni mai a, an ni lah hi han kawm ngam tak tak hin ni si lova, tiin a nui leh a. Nia, ka la rawn lang zut mai thei ni, tiin ka chhuak a. Kan veng lam pan chuan thui vak lo chu ka chho a, a tunu tui chawi haw lam nen chuan kan intawk a, I va rawn haw leh hma ve, tin ka bia a, nia, tih chauhin min chhang a. Ani pawn in lam panin a chhuk a, kei pawh kan in lam pan chuan ka tlang ta nal nal a. Kan veng ka thleng phei tep a, kawngkhar pakhat a rawn inhawng thuai a, chawtlang lian tha zet lek chung hian naupang pakhat hi kawh tawkin varanda atang chuan a rawn tlan chhuak pawt a. A kawng en lo chuan min rawn su pawp a, kei pawh chu ka pai chhawn chhawn a, ka tlu lek lek a ni. Min rawn sutu naupang chu tlu bawk thlawp a, a ṭah mai ka ring a, a teuh lo lutuk. Rang lutukin a tho chhuak a, a inbeng fai thuak thuak a, a tlan leh nghal daih. A nu ni awm tak chu kawh lutukin chhem thei nen a rawn tlan chhuak ve leh nghal. Ka vaw dawn chiang lutuk che Vensang Zual, ding rawh. School in kal dawn ka ti ni lawm ni? Chaw ṭhin kha chhin pawh chhin lo a nih kha, tiin a rawn au a. Kei chu min rawn enin, Lo man teh, tiin min lo au bawk. Man hman zia zang a ni lo. Chu naupang harh zet chuan, Miss ten school lo kal tawh suh min ti, tiin kan veng lam pan chuan a tlan phei nal nal a. A nu chuan, Rawn haw tawh reng reng suh, tiin a au zui lawm lawm a. Chu nu chuan, E, Sir John, helam lamah eng nge rawn tih? tiin Zah hmel tak chuan min bia a, Aa, engti lo ve, ka zing uak ka haw lam a ni, ka ti mai a. Pu Ruata chu ekin atang chuan rawn chhuakin, Eng nge ni leh ta, zing kar karah, tiin a rawn insiam tha sut sut a. Kei min hmuh rual chuan, Zirtirtupa chu i va hma ve, tiin a nui sang a. Nia, khua ka fang kual vel a nih hi, ka ti mai a. Deboin scooty a naupang a sut, naupang harh zet an tih kha a ni tih ka hrethiam nghal mai. Pu Ruata hi chu ka hmu ve fo tawh a, a nupui hi chutin chiang deuhin ka lo la hmu lo va, mahse Pu Ruata ka hmuh rual chuan a nupui chu a nupui a ni ang tih ka ring thiam nghal mai. An kal dun lai vawi hnih khat chu ka hmu ve tawh a ni. Pu Ruata chuan lo lut kawi la tiin min lo be leh nghal a, Ngawi rawh, a tlai tawh em mai, school kal ka ngai dawn sia tiin ka chhang a, E, a ni dawn teh tak e. I rawn awm hnu hian kan government school pawh a tha tawh viau an ti tak asin. A hma te kha chuan zep thu cheng lo, kan sorkar school ve hi a hming tak takin a ding ve mai chauh a nia. Fate tana hma khaw thlir thui deuh tan chuan han dah ngamna chi zia zang a ni lova, tiin a sawi char char a. Aw, a nih chu mawle, midang sawi pawhi ka hre fo mai. A fuh lo tak tak a ni. Train chhuak leh qualify vek zirtirtu kan ni a, lo dah rawh u, kan theihtawp kan lo chhuah tawh a nia, ka tih rual chuan An nu chuan, Nia, kan khua private school khi naupang an ngah tawh lutuk a, an chapo tlat. Vensangzuala pawh hi rawn dah daih tur a ni. Kha, tunah pawh school rawn kal tawh suh ten lo ti ni awm a, a tih chuan, Aw, a van zia lo ve, rawn dah rawh u. Naupang dang ang thoin tha takin kan lo enkawl ang, tiin ka chhang a. Mahse, an fa kha chu enkawl chak awm tak naupang chu ni lo chiang a ni. Tichuan, kan in lam chu ka pan phei nghal a, kan inzawn chu ka thleng phei a, Deboy chu vawk chawkhain a rawn chhuak leh chiah a, Tereuhte, tin ka va au nghal. Deboy chuan, Ngati nge khalam atang ten i rawn phei a, nang pa hi Pi Vungi nai kal a ni lo maw? tiin a nui sen sen a, Ka lang chu le, inkhua lar ber a nia, ka va hmu ve chak alawm, tiin ka chhang a, vawk chu an lo ṭeh ruai ruai a. Ka biak chu ngaihsak zui lo chuan, In va han ninawm, ka rawn pe dawn cheu, tiin a phei nghal a. A vawk chu pekna bulah chuan ka phei ve nghal a, an vawk hming chu sawi diat diatin an ninawmzia te min hrilh bawrh bawrh bawk a, kei pawhin nizan lama ka mumang te chu ka hrilh ve mual mual a. Chuan, ka kalna veng, tun hma ka la kal ngai miah lohna, ka mumang ami nen a lo inang thlap te chu mak a ti leh zual a, ka ti hlauthawng zawk mahin ka hria. A fiamthu zawngin ka la ta daih a, chung vel ka sawi atang chuan kei hi zawl nei ka ni thei mai ngem? Tih ten kan zawt a, Ka uang chhunzawm daih a, Deboi pawh chu a nui ve hak hak a. Deboi chuan a vawk ten vawk chuan ei lai chu vil a, kei chu school kal turin ka va insiam thung a. Ka intihfai hnu chuan kamis chu hain ka inpeih leh at tawh a. Chaw pawh ka ei peih lem lova, school bula thingpui dawra inhnawh puar mai ka tum a. Mahni chuan zingkar chaw ei hi a peih awm loh thin a ni. School lam pan chuan ka kal nghal a, kan school ka thleng chu Makimi leh Madam Hmuaki chawkidar te chiah chu staff ho an lo la thleng a. Naupang chuan lo in um kawi leh zar zar tawh a, min hmu piang chuan zing chibai min lo buk zel bawk a, nui sang chung chuan ka chhawn ve zel a. Office ka luh rual chuan Miss Makimi chuan Good morning nui sang chuan a lo ti a. Morning tiin ka chhawn ve vat a. Sir Sawma chu rawn lut ve nghal chiahin Morning na tur a awm a mi? a rawn ti lut sup a. Madam Hmuaki chuan He pa lah hi mahni ah naupang zui lak tir a ni maw? An sawi ania a ti chu ka thinrim ve zawk a. Sir Sawma chu ka melh nghal tak tak em ni? ka ti nghal a. A a awi awm loh em mai tiin a tim ve deuh dui a. Madam Hmuaki pawh chuan sawi fu lo a inti deuh aniang. Thil dang a sawi leh vat a, kan senior teacher te an inthlah dah lutuk hi chu a buaithlak a ni. Miss Makimi chuan, Pu Thang, i hman chuan thingpui lum la, tiin hmel hlim sang chuan Pu Thanga chu bia a. Pu Thanga pawh chuan phur hmel zet chuan a lum a, kei chu rei vak lo chu la thuin ka office a lut loin an bulah chuan ka awm leh phawt a. Thingpui kan in tan chiah tih chuan Sir Muana chu rawn zai lut rat ratin, Sir, thu thang ka hria tak tak em ni? a rawn ti lut. Eng chu maw? tiin ka lo chhang vat a. Zirtirtu thar kan nei dawn em ni? a rawn ti lut a. Hmun hrang hranga staff lak belh chu a awm dawn a, kan chang ve dawn emawni ka hre lo le tiin ka chhang mai a. Madam Hmuaki chuan pakhat tal chu han neih bel ve leh thei la, kan indaih lo lutuk pawh hi zia awm ang mawle a lo ti ve vat bawk a. Ni e, kan chang ve mai thei sin tiin ka office lamah chuan ka luhsan a. Madam Hmuaki thusawi chu ka ngaihtuah a, a thleng tak tak a nih chuan kan school kan mualpho dawn lutuk. Sir Sawma hi zuiin tam lo, in ve reng ang chi kha nia. Tunlai phei chu a nupuite Aizawl lamah in enkawlin an awm daih si a, a che ho riau mai a. A lo tihtir tak tak a nih chuan a dik dawn hauh lo. Thiante mah nise school lamah chuan ka hnuai a thawk ka nauten nihna zawnah ka hau thiangin ka hria a, ka hau tur pawh niin ka hria. Thu zawhfiah ka duh hrim hrim avang chuan ka office ah chuan koh luh ka tum a. Pu Thanga chuan dar a vuah a, naupang ho chuan lut khawm sap sap a, Miss Makimi leh Madam Hmuaki pawh class la turin an chhuak leh nghal. An nin chhuah hnu chuan Sir Sawma chu ko in, Sir Sawm, lo lut zuai teh, tiin ka koh lut a, ni danga rawn lut ang lo takin a rawn tim ve deuh dai mai. Thu rawh, tiin ka thut tir a, Madam sawi kha dik em? ka ti nghal vat. Ah, kan student pawh ni lo, middle school naupang kha nia, ka rui tawh lutukin kan tir ngawt mawle, tin An ni pawh khan an lo in ve a, a ti phei chu mak ka ti lutuk. Khawiah nge? Chuan naupang ho nen chuan in in ho maw? tiin thinrim deuh tak chuan ka zawt leh nghal. Sarsawma pawh chuan nuam lo a tih hmel lutuk. Aih, in ho lo ve. Khitah kan kawmchhakah ka in a. A sir setah khan class eight naupang ho an lo awm a. Ka bike an khalh chak thu vel kha an sawi reng a. Zun lo in tih ka hmuh bawk nen, kei ka chhuk thla peih tawh lovin min zuk lak sak mai teh u, ka ti nih kha, a tih chuan a va han awm ang lo thin ve aw. Zirtirtu kan nih chuan fimkhur a ngai sin, zawi deuh, fiah deuh tak chuan ka ti leh a. Ni e, ka lo tih palh a ni, a thleng nawn tawh lovang, tiin min chhang sep sep a. Nia, thleng nawn tawh suh se. Engtin nge madam khan a hriat reng reng a? I tirh ho chuan an sawi darh nasa viau tawh a ni lo maw? ka tih chuan A sawi darh lo ang. An thian pakhat kha Madam Hmuaki te tupa a nia. An in vel an sawi a niang, a ti leh mai a. Awle, chumi chungchang chu mawle. Tuna chinah thleng tawh suh se. In in duh nih pawhin mahni inchhungah ti ula, rui chung phei chuan naupang hmuh turin awm reng reng suh u. Ka rawn thawh tirh phei kha chuan a thing rim namin i rawn kal thinin ka hria, ka ti a. Boruak rit lutuk tur tih zia awm tum chuan kan uang zui a, a awi awm kher loh lutuk a, Sir Muana aniang tiin a nui ve suk suk a. Tak tak a, chumi chungchangah chuan mawle kan koh che, first in a in ka hria, ka tih chuan aw nei e, kan kal ang e, tiin a chhuak a. Subject la tur hi kan indaih lo khawp mai a, subject lak kawp te pawh kan nei nawk mai. Tun tum pawh hi Sir Muana'n class nih a vil leh tawh a, Madam Hmuaki chu rawn phei a, I va rawn chhuak hma ve, tiin ka lo be vat a. Staff room ah chuan Pu Thanga nen kan lo titi mek a. Madam Hmuaki chuan, Bai hat tur ka pe a, a ti mai a. Nichina thil sawi Sarsawma chunga inthiam loh vel thu chu sawi chhuak a. A ho lutuk, i sawi chhuak a tha daih zawk. Kha, kan zilh deuh kha. A hnu ten awm lova, a nung ho riau. Kan mualpho a hlauhawm, tunlai phei chu in school in tanga, nakum lamah chuan kan fate pawh rawn dah ve kan tum. Tiin awm ve nawk tawh laia Hmingchhiatna lo neih kha a chi loh lutuk tiin ka chhang a. Ka zingkar len a fuh lo vang nge a fuh vang zawk ni. Tukin chu zu chungchang ngawt mai kan sawi a ni ber a, chutia kan sawi kai zel takah chuan Pi Vungi te ina ka kal thu leh a tunu hmel fai veng mai ka hmuh chanchin chu ka zawt a, Madam Hmuaki chuan, E, kha kha maw, Ma pian i nih chu. A nu leh pain an boral san tawh a, a fel reuh sia, lehkha te kha thiam thei reuh thin a nia. Mahse, amah kha mi awm chawt chawt chi nia, thian pawh hi nei meuh lo. A len ve chhun pawn an miss pakhat te inah sawn a leng ve a, a bak chu a tual chhuak lo khawp mai, a tih zawm zat a. Tichuan a chanchin a hriat ang ang chu sawi a, A ni maw? In inzirtir hman a maw? tiin ka lo inrawlh ve vat a. Pu Thanga chuan, Kan school chhuak alawm, a fel thin te nia. Mak deuh chu a nu leh pa thih dan kha ni. Zan khat thil thu an bo dun tawp a. A tih lai mek chuan Sarsawma chu rawn lut a, Madam Hmuaki chu rawn kawk a, va han phakar tak. Tihian thahnem ngai tawka kan zirtir laiin ani chu tihian a lo chhuak daih zel a. Dari ka hun tawh lo mi? a rawn ti leh nghal. La hun lo, la hun lo, minute sawm a la awm, ka lo ti vat a. Madam Hmuaki chuan, Ve ngawt a che. Kei chuan ka subject ka en chhuah pui vek tawh. Tunah te chuan ka revise pui vel mai mai tawh nih hi. Nui hak hak chuan a lo ti ve bawk a. Kan thusawi lai pawh chu kan sawi chhunzawm leh ta lem lo va. The Boy POV ah let leh ang. Nizan lama Sarjona mumang chu mak ka ti tak zet. Tin, a sawi ang khan Pi Vungi te veng lamah hian a kal awm ka la hre miah lo va, electric ban awmnaah chemin kan invawm a, a tihna te kha khitah transformer bul kha niin ka hria. Chulai an invawmna laia sawi hmun phei chu tukin zing phei chuan a thleng lo. Chung a la kal thlen lohna lai thleng thlenga a awm dan a hre vek chu mak ka ti ni. Ka ngaihtuah chian phei chuan ka ngaih a tha thei thlawt lo mai. A nu chuan, Van Hminglian, i ke kha enge an tawh? a ti a. Ka ke hi hmana ka accident na kha a ni a. Ka zing thaw fuh lo tum, khua vawh deuh chang te hian a na leh vak thin a. Engtin mah awm lo, ka tih chuan, Anih chuan kan rawra chhutna bulah sawn thingfang hma i pisa pi te ta a awm a. In lak paih chuan la rawh u tia, i rawn kal dawn emaw ni? I scooty kha nung thei em? a tih zawm nghal zat. Nung thei, mahse petrol a awm lo vang, ka tih chuan pawisa i nei ve reng sia, thun ve mai tur che nia, a ti leh nghal. Aw, ka khawl alawm mawle, kumin chu Christmas dawnah Aizawlah ka bazar dawn a ni tawp mai, ka tih chuan ti ringawt zel a, Christmas pawh a la hla lutuk. Nakinah min dil leh dawn tho tho. Tunah pawisa hman tur i nei em? a tih chuan, Liter khat thunna tur chu ka nei, ka ti a, Liter khat bak a ngai hleinem, a lo ti leh hmak. Van phakar tak, ka ti nung nung a, Ka lo va kal dawn a nia, chuan rawn kal hma ang che, lawhchawp te ngai dawn a, i thian ten hman chuan lo turin sawm teh, a ti a, a tubo inhman thiam nen bawk chuan a office lam chu pan leh ta nghal a. Ruati chu ka call vat a, a hman leh hman loh ka zawh chuan ka hre lo tih tur hi chu an la sawi lova mahse tui chawi chu ka ngai ang, invengah tui a haw tawh em? a rawn tih zawm nghal zat. Haw bik chuang nang, tlaiah kan chawi dawn nia, chu lovah hrilh tur che ka ngah rap thlak ka tih chuan a hau leh ngawt ang a ti nghal. A hau lo tun tum chu pawimawh tak tak kan ti ngawt a, aw min rawn lam paih chuan ka rawn pui ang che a ti hlauh a. In ka ti fel zuai zuai a, Ruati te veng lamah chuan ka tlan phei a, petrol ka thun nghal a. Kawng lakah chuan U Ramte office tur nen kan inhmu a, Debo a rawn ti loh, ka ding a, khawiah nge kal dawn? tiin nui deuh vun vun chung chuan min rawn bia a, Hei Ruati te inah ka kal dawn a, tiin ka chhang mai a, E, a that loh chu, Ruati te in piahah khan kal ka ngai a, min lo phur phei ve teh, a la ti zui, ka peih lo tawp. Khawiah ngei bike ka tih chuan a vawiin chu ka keng peih lova, i rawn kal dawn tih ka hriat lawk vang a ni ang a la ti ham ham zui a. Haw lam chu Ruati ka phur dawn nia ka ti deuh hmuk. Aw le a ti mai a, tichuan Ruati te in lamah chuan kan inphur phei a. U Ramte chuan thianpa a van neih zia hi chu aw a rawn ti leh thin. I ninawm U Ramte tikhan ti ziah suh ka ti deuh hmuk a. Enge a van nei ka ti ni mai lawm. Nui huah huah chuan a ti a. A, i nupui a van nei daih zawk ka ti ve kher. U Ramte chuan nupui ka nei em ni a ti deuh hmuk a. Aw i fapa nu kha ni mai lawm ka tih chuan khatiang min zar hneh lutuk avangin kan che sual palh mai mai nih kha sawi chhuak tawh lo teh tiin a lawm loh hmel tawp. Kei pawh chu ka ngawi reng a, ani pawn engmah a sawi chhunzawm lo. Ruati te inbul chu kan thleng a, tichin hi ni mai tiin ka ding a, a chhak lawk hi nia min han dah lawh lawh la a tih chuan ka hmanhmawh ka ti hmak. U Ramte chuan i inla ve hle mai, Sir John-a hian tiang hian a vei reng ang che ngem kan en ang chu a tih chu a thusawi duh dan chu mak ka ti tawp. Chutiang tawngkam a hmang chu mak ka ti ni, ka nel lo tawh sa nen A hmel vel chu mi rap tlat nia. Anih chu tin ka luh san daih a, Sir John-a lah hian a inla thianpa ropui mai sia. Min chhaih dan vel thin hi ka la hrilh vek ang mawle. Vuani phei hi chu kut thawh hian a fiam zuk zuk reng a, Vuani hi kan lo huatpui thin tawp a. Mahse, amah ber hian engah mah ngai si lo va, chuti ni lo phei se chu kan ri ve hak ang. Ruati teina ka luh rual chuan Enteh awi ramte ka rawn phur phei a ke ngei zia chutiin Ruati chu ka hrilh nghal bawrh bawrh a. Ruati chuan A, a tih dan ve reng reng alawm. A zuam tawh lak loh phei hi chu a fiam than dan a nia a tih chuan Awi sawpa zuam tur sawn vawi khat mah ka lo awm ngai lo tiin ka chhang nghal. Ruati chuan Aw hmanai star zeuh tawh tih hria a a ti leh chu Awi ka star hlawl lo. Ka hmuh chian hma a hmel that hmel ka ti ringawt a nih kha. Paran a lo hrilh vang mai mai. Chu lovah ka duh lo lutuk a ni tih hriat thiam tur khawp chuan ka hrilhin ka ti lang hnem tawh. Tunah Sir John-a nen an inkawm ngei em a, ka ti vak duh lo zawk a, ka tih chuan tak taka a mizia ve reng reng saw nia, mahse a zuam turin awm loh tur a ni tawp mai. Ka mihring rin zawng hi ni lo hrim hrim a lo ti ve bawk. Nupui chuan a van mak dun bawrh bawrh thin em? Lehkapui atang chuan a rawn ti. E, nupui chu i awm reng alaw? Engmai ti dawn lo em ni? Tiin ka zawt nghal. Dawn e, lo lamah chawhmeh vel la turin ka kal mai mai ang. Naktuk inrinni ka feh hman awm si lova, tiin min lo chhang a. Engmaw in tih dawn a? Tiin min rawn zawt zui nghal zat a. Vawk chaw kan lak dawn thu vel ka sawi chuan Nupui chuan, Kha maw, remruat vel, mi chuan thil tul an tih char char chu, nang ve thil tul lo ringawt hi tia, vawk te hi vulh vei la tha ang, a tih chuan Ruati chuan, Ka peih deuh lo. Anni te chu An kawmthlang lawkah changel leh balhla hmun an nei a, an tan a awlsam alawm, a lo ti ve vat. Tirawh, a an tam hmain kal ang, tiin Ruati chuan min chhuahpui a. Nupui chuan, Tui chu lo chawi ngei ngei ang che u, a rawn ti lawm lawm a. Ruati chuan, Aw le, tiin a chhawn a. Kan in kan va thleng chu, Para chu kan vawk chawchhumna chuan a lo thu leh run tawh a. Enge a nangpui chu ka va ti nghal. I phone te kha inbiak nan ai ti ni lo ni? Eng atana lei ngei nih? Tiin min lo trim leh zek. Enge min rawn phone ami ka hre lo reng reng ka ti nghal vat. I phone kha en rawh vawi sang chuang ka rawn call che a ti hlawi hlawi. A awi awm em em loh tiin ka nui a. Vawi thum lai chu min rawn call a. I uar thei ni. Enge ni hrim hrim thil tul lo engmah kan ti hman lo ka ti nghal. Para chuan in zak thei lo e Mizo tlawm ngaihna mawi tak kha khawiah nge in dah tak? Kan thang thar phun chiar that chhia teh u. Mi bo zawn na in kal dawn lawm ni? A ti nghal zung zung. Maw? Kan ti deuh haw a. An hre leh pek lo. Ruati chauh chuan hre lo se awm. An veng cheng ker lutuk. Kawr leh ramhnuai inhne reng kar atanga seilian chuan hre lo pawh ni se awm lutuk. Nang, a veng laili zawk pawn in hriat loh, a ti zek. I ninawm, sawi mai mai teh, tunge bo? Ka ti vin hluk a. Aw, Pi Vungi tunu, a school kal kha school a thleng lova, a tih chuan Engtin nge hriat? Ka ti leh. An tlang au dum dum kha dam ve ngai awm daih vang nih chu engmah i hriat loh. Lenna thin dang a nei lova, an school an bang tawh sia, a la rawn haw lova, a pi ngaih tha loin a zawng kual a. An han nghak deuh a, a awm theihna tur zawng zawng an dap kim vek tawh a, zawn ri stop an ti nih kha, a tih chuan, Awi, keinin enge kan tih ve ang? Ka tih chuan, Aw, keipawh ka va zawng tak tak dawn chuang lo, ka hmuh thut chuan ka hlau dawn lutuk, ka hmu ang tih hlauh mah nak lai. Hei, a mawiah YMA nula tlangval ang chi kha tiang tur tal khan kan chhuah ve ngai, a ti zat zat. Ngawi rawh vawk chu lak phawt te kan la ngai, chu lovah midang pawh i hriat van tlem em em, dawt i sawi leh tawh ni lo maw? Ka ti chu, I va han a tak hetiang dawt sawina chi nia mi? tiin ka darah chuan a beng pawp a. Chutia kan inhnial mek lai chuan Sir John-a leh U Makimi, Sir Muana te ho chuan rawn chhuk a. U Makimi chu hnathawh dress ti la, tracksuit leh sneaker nen a nih ber chu a rawn tlan thla a. Sir John-a leh Sir Muana chuan rawn inphur thla bawk a. Keini chuan kan lo en thap a, kan in bulah chuan an rawn ding nghal a, enge thil awmzia kan lo ti vat. Mapian i bo thu kha in hre ve lo mi? Zirtirtu thei thei chhuah vek tur kan tia, a tih chuan Ruati chuan Ui, tak tak elaw? Para hian a lo sawi a, a tih chu Para chuan In nasa e, dawt ka sawi ngai em ni? a rawn ti. Kei chuan thu dik i sawi ve zauh zauh alawm le. In kal ve dawn em? An rawn ti leh nghal a, kei chuan ka hre lo. Vawk chaw chhum te ka ngai sia, chuan vawk chaw lak ka ngai bawk a, a boruak a zirin kan rawn che ve chauh ang. Chu lovah in lamah thingpui lum te pawh ngai ang chu. Chu lamah chuan kan lo awm zawk ang, ka ti a. Para chuan, Umm, a him chin leh hahdam chin hi chu in hria mawle, a ti leh hmak. Sir John-a chuan, Nia, eng em a ni lovang. Vawiin phei chu a chanchin kan sawi mawlh mawlh mawle. Middle ho kha school an bang deuh nghal a. Mapiani hi a hria te sawi danin ina awm loh chuan an miss Mawipui te inah a awm chawt a, a bak hmun dangah leng ngai lo. Tuikhur leh Mawipui te in bak chu a in a ni mai an tia. Kan han zawng kha khawiah mah awm si lo kha. Khawchhung kan han zawng ru leh deuh a, tuman an lo hmu ta si lo va. Van hnapa te ho khan a haw lai chu kan hmun ti bawk sia, a pi in in a rawn thleng lo a ti bawk si. Mahse, kan hmu mai turah ka ngai, tiin an in lamah chuan an lut a. An inthlak a. Vengchhung nula tlangval khua awm ho pawh chu kan in lamah chuan an rawn chhuk dam dam a. Miss Mawipui hi Fela u nupui a nia. Mapiani hi duat thin hle a. Mapiani pawh hian a nel em em a, midang bulah chuan a awm ngai meuh lo. Miss Mawipui leh a pasal pawh chu an rawn thleng a, kan inah chuan an rawn lut kawi zuai a. Miss Mawipui chuan, Eh, in veng hi ka va rawn chhuk khat tak. Bazar kan kal khat ta lutuk a. Kal chhan tur a vang tawh a ni, tiin an nupa chuan an rawn ti ti luam a. A pasal pawh hi naupang Sunday School zirtirtu ni ve tho va, ka nel em em ten ni. Pasang, Mapiani chu vawiin a rawn lut miah lo mi? ka tih chuan Pasanga chuan, Rawn lut miah nang, tum dangah hi chuan an ban hma hi chuan a rawn lut ngei ngei thin a, tunlai chu Mapiani hian kan in hi a rawn tlawh vak lo hrim hrim a. An inah awm deuh chut a, a pi khan rei lo te kawmthlangah dawl vel lain ka chhuk lawk a, chumi hlan chuan a rawn haw ni maithei te kha tia. An lo lam te va en ila, eng em a nih ka ring lo. Thu dang a lai chuan Fela hi vawiin a i hmu hrim hrim em? a tih chuan, Hmu lo, a awm nang e, ka ti a. Nizan an rawn haw lo va, rel a pawh haw chuang lo. An ni bo ang te hi han ni se chu zawn a ngai lo ni mai tur, tiin a nui hak hak a. Sarjona te thian ho pawh chu rawn lutin Sarjona chuan, Midang khan tlang vek tawh em ni? a rawn ti a. Aw, an kal nghal, ka tih chuan Sarjona chuan, I tih tur velin zawh chuan Pi Vungin lamah chuan lo va che vel a tiraw? a ti zawi sep a. Umm, fimkhur rawh aw, tiin ka chhang a. Para chuan, Ui, mi bo zawn dawnin fimkhur vak a ngai lo, ho e mai ka lang, a ti hluk a. Tichuan, mi bo zawng tur chuan an inzui chhuak dam dam a. Kei chuan nizan lama Sarjona mumang bawk chu ka ngaihtuah a. Keimah thleng ve dawn anga hriatna ka nei tlat a, ka hlauthawng lutuk ringawt. Awle khati zawng kha lo ni sela, ah ngaithla zawng zawng te chungah ka lawm a, min lo like a, min lo comment sak a, min lo share in paih chuan min lo share sak turin ka sawm cheu a ni. Chuan thu hma tawpah tlem te ka rawn nei nih kha. Insawifiahna tur tam tak ka nei mahse ka insawifiah kher lo ang, ka insawifiah tawh ngai lo vang. Ka lawm lo, ka lawm e. Chuan ka tuai tak tak lo aw.